Ka inpuan tawng bike thar ka nei maw. Motorex. Hei hi GoPro Hero 9 Black a nia. GoPro Hero 9 testing min bum nge bum lo kan test mek. Hei ka leina pa a ni he pa hi maw Mister Nomad please like and subscribe hei old school old school ah hian hei product chi hran hran an nei ni hi hei hi an pak lawk ang aw kha kha raida hei hi raida bakah hian hei waterproof ania tunlai fur ah phei chuan a tangkai lutuk a he kut kawr hi hei keipawh ka lei dawn a waterproof kha kha engzam an nge hei sanghnih zasarih sawmnga lek i raida pakhat ka lei kha sangthum leh tin ka lei a waterproof lo maw. Hei waterproof sang hnih leh zasarih sawmnga lek. Fur lai chuan pawimawh aha chuan hei hi bag chi hran hran te pawh a nei a PC hian hei hi hei pawh hi tha hei hi Raida hi en lawk ang Raida boots riding boots hi hei waterproof in ka hria tawh em chiang chiah tawh lo. Aw proof tho erawh chu helai hi tlemin ih a luh theihna chance khawm ve leh ta maw 100% chu a ni lo. Sanga zariat. A tlawm lutuk hei hi. Hei tha si in a grip te maw hnuai hi adventure theih tho a speed theih tho bawk a lutuk chuan ahh ka inpuan tawng bike thar ka nei maw chuan bike thar hi ka sil tir a ih kan va lam dawn a ni nakinah. A pati pian hei ka bike thar kan sil tir a min va lam pui dawn a ni foreign bike ah te kan chuang kha che ka tia foreign bike ah te kan chuang ve an khalh peih lo chuan eh hello chutah ah chuk sa lawngtlai mi khawnge ka lo tum ang che tia sil hman. Kan va la lawk nge ka bike thar aw an reveal ang ka rawn let leh ang hei a pati pian min phur mek a ni a lang vek thei tawh hei 360 tawh lo tawh changkang si aw 360 tawh lo tawh kha chu aw hei GoPro 9 a nia GoPro Max kha ka swap ta daih a tunah hian Hero 9 ka hmang mek a ni. A tunah hian kan phei mek a hei hei hi Kulikawn a nia ka bike kha MK car wash ah MK car wash ah kan sil tir a ka subscriber lawng tlai min ka lo tum ang che ti tlat mai si a a lawmawm khawp mai chuk sa te te a hei hetah hian Salvation Army biakin lehlamah hian pen tur a nia a ding lamah hian maw Venga mic ka vuah lo a a lang chiang lutuk lo mai thei a tunah hian bmw ah kan chuang mek a ni aw mk car wash tih kha ah sawn ka bike thar kan reveal ang aw helai hi a ni hei mk car wash ya tunah ka bike thar kan lo ti lang ang. Aw hei ka bike thar chu ania hei in sil fai sak khawp mai kan lo en ang hei fai tha var var khawp mai hei hi MK car wash ania an helai mi hi nei tupa mama ani chuan engzah nge sil man hi hrim hrim Chengza sil man hi chu le a va tlawm ve nia chuan motor hi motor hi hei ho aw tlema tiang pangai ho maruti te tiang 800 ho hi zahnih atangin ka la maw e to loh chu tawh zia hle mai hei thil fai bawk a kan pan kan pan ang a lawmawm khawp mai helai mi em in lo ti lang chu tia ka ti lang dawn ei mawi khawp mai tawn a fai bawk si hei hi ka bike thar chu a ni ta a ni hei hian kan adventure char char tawh dawn a ni hei ka chei danglam lah nual tawh a hei ka bike hmasa mi ho te kha ka vuah a rcb hei chris pro a a zuar tu chu chris pro maw sawta mi kha bawngkawn ami chuan hei heng te hi rc bike bazar ah heng hi rc bike bazar ah. Kan va lei a, an vuah nghal a, tha dawn khawp mai ka la hmang chiah lo. Chuan handle bar riser pawh RC bike bazar ami tho hei hi a ngai a, umm chuan kan explain dawn nia aw. Aw boss hianin hei ih enge ama dawr hi a kal phung hi ahh coupon tih bawr vel hi a nei a chu chu a rawn sawi zuai dawn a, hei thil fai khawp mai a. A phur awm khawp mai a han sawi teh boss enge i coupon vel kha. Coupon hi tunah hian ka pe chhuak dawn a, coupon hi customer tin te piang hnenah ka peng a, chu chu par ve hei kalin ka pe ang. Chuan coupon hi zirtawp zan zela ka vawr anga two wheeler leh four wheeler pakhat tan maw, chu chu a free a sil theihna chance a awm ve ta. A free a sil theihna coupon lo sil tir apiang te khan coupon an dawng zel ang a kha kha. I kar tawpah tawh chuan a vawr anga lucky coupon ang a nih chu chuan vawi khat kha a free in a tih theih dawn a nih chu. Chu chu an an mahni hman hun hunah an rawn hmang thei ang maw coupon a chu. Chuanin kar tluana regular ti mai teh ang regular tan hian discount hi awm ve leh ta. Regular aw entir nan i kar tirah Lo sil tir ta ila ka bike hi cheng za in chuan khami car chhung zawng kha chu sawmriat in nitin sil tir duh chuan tawrh aw. Aw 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 chuan form hi form hi chu a free hrim hrim tan hian demand chuan maw. I see a tha khawp mai nia hei motor lian lutuk hi chu an la sil thei lo va. Ih SUV lian ang chi ho hi an hmunin a zir chiah lo vangin mahse hetiang ang car ho hi an sil thei nih chu car te hetiang chi ho compact deuh hlek hi maw chu chu MK car wash aw chuan enge Chuanin heng lirthei paw lutuk bal ber ni lem lo maw kan put thuak thuak chuan tiang chi hi chu kan la ngai lo a man hi a manin a rawn input tawp tawp a an kal leh mai a aw chu chu i hek lutuk ange a hek lo ve. A ti tha khawp mai hei za chauh ania silman hi a tlawm khawp mai a pan man hla awm khawp mai hei kan la pan leh ang ngei ngeiin kinah khan ride berh tak tak anga chutah chuan silfai tak tak nge tak tak lo chiang a a ti lawm awm e boss kal phawt ange awle awle awle. Hei hi Motorex chain lube hi adventure chain lube leh degreaser hei hi min sponsor a ni ka lawm khawp mai hei adventure kan mamawh em em hetei a nei tupa Dindina trawk ah ani hi englo ah sawn dawr an nei a. Motorex hi an engine oil leh tih ho vel hi dawrpuiah saw tia ka sawi ang an biakin dawrpui biakin tawh sawmi opposite ah camera dawrah khan a dawr pangngai tak hian la nei lo a anmahni dawrah lei turin a awm a chu chu hei hi a that bikna chu India siam a ni lo a Switzerland siam a ni aw hei hetah hian tawng pawh India tawng engmah sap tawng pawh a awm ang lo Switzerland tawng vek a changkang dawn hei hi kan hmang ang. Kan adventure na hian kan mamawh thin a, ah kan chain lube te hi a ro thei lutuk a chuvang chuan hei hi min rawn pe hei a lawm tak zet a ni vawiin hian maw kan hmang nghal dawn a ni thank you lutuk. Biak zui duh chuan hei hi IG page aw IG page Motorex tih kha phone number pawh in dah nghal a a focus thei tah khan follow tur a aw description ah a link chu ka rawn dah tel ang aw thank you thank you woo. I kut tin sei luh a buai thlak a fak buai thlak kut tin sei kha tangkai leh chiah Hian hei hei hi adventure chain lube a nia a nihna takah kan hmang dawn a ni adventure bike ah aw hei adventure bike a nia adventure chain lube nichinah ka sil tir a e khai ka dawn e motor x hi a hran hran an nei a racing tih bik te kha an nei a chain lube ah hian chu chu hei hi India siam a ni lo a Switzerland maw Switzerland direct a ni Hello hei chu top class Hello hei Republic ah Petit tawh Adventure chain lube hi sangkhat leh zahnih sawmhnih a ni chu aw. Adventure tih khan motocross kha a awm hran em? Off road ka awm a, sangkhat sawmnga pasarih a ni chu. Off road pawh a awm hran a, racing a awm hran a, tiang vel chu a ni. Off road mah tur ni i ti ve tih hi. Racing kha a bawm bik a, fully synthetic ni deuh bik kher. Kan hawng e. A ni u. Bye bye u. Kal aw. Phawt su. A ni u aw. Kal phawt ang e. Umm. Tikhan vawiin vlog chu a thil engkim an hre ta a ni. Ka bike thar neih te ahh hei ka la sawi lang lo hei hi GoPro Hero 9 Black a nia. Ih ka bike hi a chher thin em avang hianin ahh GoPro hi Max kha ka insuap pui a chuan 9 Black hi ka hmang ta zawk dawn ta a nih chu. 360 camera ka nei tawh dawn lo tih nan chu. Chuan hei hi nakinah chuan ka main camera tur a nia ahh chu chu ka rawn sawi tel duh a chuan kha motorex lamin min sponsor a ka lawm tak zet a ka mamawh em em ih chain lube kan tlan dan nena inmil tura ka ngaih kan dawng hlauh mai a ka lawm tak zet a leh M_K car wash ina ih min sil sak chungchangah te pawh khan ka lawm em em tih kha ka rawn sawi tel duh a ni. Ah chuan kan kal zel anga ka bike hi engvang nge ka lei engvangin nge he bike hi ka thlan tak tih te kha kan sawi lang dawn a ni umm he bike hi duhna deuh ka nei a mahni khan ehh kan va camp out pui kha maw kan han tlan kha a tir kha chuan a rawn chhuah tir khan he bike hi a adventure kawr a rawn ha leh mai a mawn le adventure tak tak chuang si loin adventure tak tak chuang si loin a a kawr chauh hi an rawn tih adventure a mawn le aw tihna rilru kha ih ka ngah a ni chu a chhan chu ih a suspension te ih a engine te a la inang vek an ti sia dik chhan nen khan kha khutah reng dil ah pawh ka test kha maw mahse kan khalh kha hei chuan te pawhin kawng a chhia a nia. Ka aw hi in ngaithlang a, chuti lutukin a khur miah lo a ni. Ih Xpulse nen hian a sawh nawm dan hi a in ang deuh reng a ni chu. Chu chu ka sawi duh a ni. A sawh hi nuam lutuk a, eh kan hman duh dan nen angah phei chuanin eng nge kan tur tam ta a. Hetlai ka hma hi ka bike hlui ang CB 200 X kan tur tam ta a kan tur tam avang hian power tam ka mamawh a kei chuan he bike hi ka hma mi hi CB 200 X hi bike chhia a ni hauh lo amaherawh chu in terms of ih suspension ah chuanin tuna ka khalh lai hi ih a chung nung ri tlat ve tlat a chu chu ka rawn sawi duh a umm. Kawng chhi hi kawng chhia hi a la mam hneh riau mai leh a suspension a chassis hi ihh adventure motor touring maw adventure touring atan an rawn set up ve tlat a chumi ni vang chuanin he bike hi a sial ve riau ih hei saddle a hnunga thil phurh na maw hang te kha a rawn awm thlap a ih tih chawp ngai tawh lovin hang te kha. Ka duh phah a ti mai ang eh eng nge leh six gear a rawn ni bawk a ahh nakinah entir nan Sikkim te pawh kal leh duh ta ila Ladakh te pawh lo ni se ka tih ang atan khanin tlema power tam deuh kha chu ka mamawh ve reng a ni chuan hei light hi ah a an vuah belh a heng te pawh hi tangkai khawp mai R C bike bazar ah ka va vuah a a to lo hei hi H J H J G tih emaw ni kha tiang kha ania a hman tlak lutuk man to loh ah chuan maw sang thum tling lo a harness leh englo zawng zawng hi a kim vek a hei hemi a hmehna hi maw hei te a rawn chhawm vek a nih chu tha lutuk chuan hei ka la vuah leh vek a keimah bike ang kha a rawn ni leh ta a nih chu. Ka camera hi a kal nge kal lo hi ka va hre lo ve e a kal maw ah ka la hmang ngai vak lo a hei ka la familiar lutuk lo awle chuanin vawiin chu Pathian zarah ah sponsor khan hmu neuh neuh a ka lawm thin e ah tiang kha an eh motor rickshaw pawh. hi an la rawn ti tir a tunah hianin ahh ti tir an nih vang hian an la rawn pe chhuak lutuk lo a chu chu an dawr awmna te hi kan rawn ti lang a hei. Tah hian an lei thei a ni chuanin ih tikhan a chain lube hi chi hrang hrang a nei a Switzerland siam ngawt a nia India siam a ni lo a a oil hi tlem chuan a to deuh a amaherawh chu a to na nana chu a tha dawn tih kha chiang reng chuan chu India siam a ni lo a oil hi maw Switzerland siam direct a nih vangin import zawng zawng nen khanin ih bike duat tan chuanin bike tha bike duh tha tan chuanin hetiang hi a chaw tan chuan motor x hi a zia hmel phian kan hmang zel dawn a ni engine oil te a man zawng zawng leh a hlawm a la duh tan kha chuan an instagram page kha an rawn ti lang a link description ah hian ka rawn dah bawk ang maw hetah khan contact theih an ni e tunah hian Bethlehem veng thlang kan chhuk thla mek zel a kan nute veng nih hi maw. Umm hei kawng sawt neuh neuh kha tam a helai chhuk thla te hi hei a la mam hneh khawp mai a a tiang ang sawh fawk fawk ang kha chu a awm ta lo khawp mai C B 200 x ve thung kha chu lehlamah chuanin a mileage kha a tha rem rem em a a zang bawk a highway han cruise nan kha chuan nuam tak a ni han speed ride duh zeuh pawn amaherawhchu. He bike hi a power tam hi 250 nihna hi six gear nihna hi ka duhna a ni ta a ni leh a suspension hi ehh khawih danglam a ngai lo a a rawn keng sa a hei hi a tha ka tan chuan adventure riding touring ti tam tan chuan hei hi a go to bike a tih a sawi ang bike lei chi tak a ni ka ti ve ngat a ni umm. Ei awmzia chu Suzuki ka va nei avang khan ka va fak ta luam a ni lo Honda ka nei avang khan ka va fak ta luam chuang lo bike hi bike reng reng hi kan hman duh dan a zir hi a awm ve a ih ka hman duh dan nen khanin tunah chuan choice a awm tawh a a nih takah chuan a tirah khanin C B ka lei lai khan choice tur kha a awm lem lo a ih Xpulse kha a ni mek a bike ahh hlui kha. Chuvang chuan tunah chuan Suzuki lamin a rawn neih takah si chuan he bike hi ka duh ta riau mai a ni. Chuan bank lam atang khanin eh offer ka lo nei lai hlauh a ni bawk nen hian han ti ve ta hluai mai nih chu nei leh nei lovin tuna ka neih vanga lei ka ni lo a ih muang te te in ti hianin eh bank lam atangin tikhan. a payment ve dawn a chutianga lei thei chu ka ni tih kha ka rawn sawi mi hausa ka ni hauh lo Pathian zarah eh chance ka nei tha ve a ni ber mai e tunah hian ka haw mek a kan nu in cake siamna tur maw min rawn lei teh cream leh cake box a tia hei adventure rider ni chung khan cake cream te kan la lei dawn nih chu a va ropui em thin a maw hei hi a shortcut khawp a khitah kawng chung traffic zam zawng zawng ha ha kan hel chhuak vek dawn a ni an shortcut vek ka light hi a hman tlak em ka la hre miah lo zanah hian ah a charge deuh hlek te ila ngai a en dan te maw a charge deuh hlek ang a umm midang an lo kal chuan light hi dim zel tur highway ah phei chuan a eng duh lut tuk a tiang ang fog light phei chu a dawng tu tan hian vang chuanin off zel tur ka hma mi hi a va tlan pai chhi chhe ve umm GoPro hi hei hi ka hmang tawh ang a nakinah chuan mahse GoPro mic ka la nei lo le chu pawh chu tuak leh ang a sum senna tur hlir mai nia buaithlak khawp mai helmet chei tur kha rawn dah teh u aw sum ka nei tawh lo helmet te kha lo chei ila chuanin sum ka lo tuak leh ang umm awle Lost Hnamte channel hi a hmuhnawm min tih nih chuan please in min lo like sak thin rawh aw min lo like sak ula min lo share ula min lo subscribe ula in ti thei maw tunah khan inchhungkua te khan lo subscribe sup sup rawh a te ber tanga lian ber thleng khan in pi leh pu te maw Bawiha i pi leh pu te phone kha lak sak la subscribe sak rawh. Chhuhsak pawp la, subscribe rawh, like rawh maw? Ha ha, ka tan chuan a lawmawm a ni. Umm. Thank you, thank you. Chuanin next video kan siam leh hunah chuan hmun tha tak tak kal kan tum a, Sialhawk lampang, Sialhawk a lar bawk a tunlai chu Sialhawk lampang kal kan tum dawn a ni. Hi tah thlawh tur a awm neuh neuh a, chung lamah chuan kal kan tum dawn a ni. Aw kan dam avanga Pathian in rem a tih chuan. Chungte chu future plan a ni tih kha ka rawn sawi duh e. Aw. Chitelui kan cross chiah e. By the rivers of Chitelui. Hmm.